Vawiin hi June ni 11 a ni a, vawiin hianin four lane kawng leh a char lampang te a hmunah kalin kan zuk tlawh leh dawn a, tunah hian lei la puar hmunah kan awm mek a, thlang lawkah khuan four lane kawng lehna a awm tawh a, tunah chuanin tlang ram lampang an laihna kan en hmasa phawt ang a, chumi zawhah chuanin ahh bagha kawng kan en phei leh dawn a nia kan kal phawt dawn nia. Hei tui lawn kawr an lo siam a tilai te pawh hi hei a zau ta khawp mai a a chhak lamah te pawh khian an siam bawk a ah ti ta khawp mai road close ti lampang hi saw aw le kalna tur a ni a kan hmu thiam ang em aw saw lai saw ni ta hei bawk a lampang kal tur a ni a hei hi chu kan kal lo rih phawt ang a chuan hetlam ah hian kan kal phei ang a hetlam pangah hianin tlang ram lampang lehna kha a awm a chu chu kan ven dawn a ni. Hun eng emaw chen kan han fang lo a kan fan loh chhan hi chu ah number one ah chuanin ruah te an sur a a nal em em a kal a harsa chuvang a fang lo chu kan ni ta chuan vawiin ah chuanin khua te a tha e tiin fan kan han tum ta kha a ni a an tlan chho zel ang a hei a hma video kan sawi tawh kha ti lai hi bridge siam tumna kha a ni ta ah lei an dawh dawn a ni. Tha dawn khawp mai tilai pawh hi. Zau dawn em em khawp mai. Hei kan hmu thiam tura kan ngai deuh a tlai te hi a hma khan alo ahh tin alo alo lawm lo va tisawnin hei a tlang sir ami kan hmuh ang hian a in cut mam thla parh kha a ni a ruah te a sur a chuan hei an min ta duai mai a tihianin lei lai mek a ni bawk a an siam zel tur a ngai la tunah hian an chawl niin a lang a khi kan hmaah khianin tlang bawp hniam tur an nei a an hna an thawk lo a an chawl mek a ni ka ring deuh a an tan chhung an inleh dawn nia. Hei kan hmuh ang hianin sawti lai saw a tlan tlang thei ta lo va a hma khan chuan kan tlan tlang phei kha a ni a a lo min ve deuh bakah te hianin an han siam ve leh deuh a ni umm tlai hei ti hianin excavator khianin umm a lai mek a hei mi an lo then ve tur te nge ka hre miah lo mai a. Tlai saw an lo lei avang sawn a kal tlang thei rih lo a nakin a keng ngak te keng ang kha la kan en dawn nia chuan lei min hi a awm zeuh zeuh bawk a aw saw saw kan rawn kal phei na kha a ni a tisaw chuan a lang chiang ta khawp mai. Ti hian kan la chhunzawm leng a tilai atang hian a hma khan kan la tawh a chuanin kan hmuh theih kha a hma ai chuan a lo danglam leh ta a tilai khu an lo hnawh phui tawh a khuar kha marawh chu hma hian sawn thui lo deuh niin a lang a a bak sawn a lai lo ni pawn a lang a tin sawi tak angin ruah te a suar avangin lei min te a awm bawk a thenkhat lai saw kan hmuh theihin ka ring a. Chuan tilai ami tak hi hei hi hemi lianpuia hi tunah hian laih an tum mek a an buaipui mek a excavator pahnihin an ah ti mek a ni lai tlang turin chuanin hei hi a awm dan chu a ni ta a hei ah an lo kal a vai ho a en dik turin authority lam atanga lo kal kan ni e an ti a enge an tih zel dawn chu ka hrelo a. Chuanin harsatna an neih te pawh an en dawn a ni mahna. Hei ruah sur hnuah hian tilai hian motor a la thleng phei lo ni te pawn a lang a a awm dan hi ahh J C B excavator in a vawikhat a nawr chhuah tlar ah miah loh a ang khawp mai. Chuan ah sawi tak angin tilai pawh hi kan kal bak kha chu hna an lo la thawk lam lo khawp mai a saw tilai tlang te pawh saw lo nawr zawl duai tawh kan ring deuh na mahse ah an la thawk mumal thei lo a ni a ruah chhuah vang khanin a tang ang tih te pawh an hlau a ni kan ring deuh a an lirthei vel te te kha sur nasa thei ropui si a chuan hei khi nasa khawp mai tilai hi tiang lai hi kan awm zawng zawng hi. Lei chhun khah a ni a chuan lei chhun khah hi saw tilai tlang atang sawn lei an la a tilai hianin an chhungkhat kha a nia video hmasa kan hmuh chuanin video hmasa kan en chuanin kan hre theiin ka ring a awm dan vel hi. Vai ho kal a kal ve zel ang an thawh chin tawp saw en kan duh ve deuh bawk sia engchin nge an lo thawh tawh tih te a lan dan hi chuanin an la thawk tam lo hle mai hei a hmun kan va thleng phei a nichin khan phone over heat a a lum khawp mai a chungte vang te pawh chu aniang phone pawn a tuar khawp mai chuan te kan leh hawi ta. Tilai thleng hi a hma khanin kan video hmasa khan an lo lai kha a ni a chuan hma hi an lo la sawn lo va hei hma bak te hian a la awm a an lai zel ang a vei lampang ti lampang tlang dung hian zawh chhoh kan ring deuh hlek a chhan chu ah khiti laiah khanin vairengte inkahna hmun kha hemi kawng hian a puah chhoh dawn avangin heti lamah a kual leh chuanin. Kawng a kual thui dawn lutuk ta deuh hlek avangin ding lampang a kual leh chuan maw chuan vei lampangah hian a kual khan ring deuh hlek a ni. Hei hu kawr a nia an lai zel thei turah te pawh a ngai la alignment nei sa vek an ni ta. Chuan hei tilai hi a ko sang khawp mai kan tih kha a ni a sang khawp mai a khi ruah te an lo sur a chuan lei pawh an lo min ve ngei bawk a ti lampang pawh hi ni tho a lampang hi chu min lo. Khiti laia min hmasa khi chu hma pawh khan min tawh sa kha a ni a chuan a lei hemi a chhuat a pawh hi an ti hniam leh ni hian a lang a kan kal hmasa khanin tuna inchhawr dawh hmasa ber khiti lai vel thleng khi a ning ka hria chhuat kha chuan an lo lai hniam leh a ti hianin hei feet 12 a chho vel turah kan ngai deuh hlek a chuan hemi hi tlai khu hniam leh ta hei hi an la lai hniam leh te pawn kan ding deuh hlek a a la chho deuh hlek a chuan saw tilai excavator awmna saw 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 an lai bawk ang a saw pawh saw a zawl duai an lai dawn a ni saw tlai tlang saw an mu tan ve deuh a ni ka ring a vai ho pawh khan an sawi tak tak a tilai hi a harsa lai deuh a ni an ti a chuan a harsa lai hi a awm chho deuh chuan kan ding deuh bawk a ni chuan hei kan let phei leh tawng a tilai chu ah hnathawk tu an lo awm lo va saw tilai excavator awmna ah sawn hnathawk lai mek pahnih an awm a mahse an chhun chawlh lai niin ka hria thawk tu te an lo awm chuang lem lo va chuanin tilai hi hma an sawn lo a hma an sawn lo han tih ah khan a hetah an rawn kal thui phei lo a ni mai a amaherawh chu hemi a hnathawh na hmun hrim hrim ah hi chuan a lei hniam ah te hma an lo sawn a an lo ti ve zel a ni tih kha. Kan sawi tel hrim hrim ang a chuanin umm tilai bik chu kan duh tawk dawn ang a tihianin baga lampang kan tlan phei kan en leh dawn nia tlai kan la leh lawk ang a a kawng chhuat hniam lai hi lane an hnawh khat a a kawng chhuat sang lai tur entirna kan hma ami ang te saw an lai hniam zel niin a lang a kan kal hmasak khan saw tilai saw a chhawng dawrh lang ve a lang theih maw tarang hian ka hre lo a. Pakhat ta thleng sawnin a sang a chuan tunah sawn an lo lai hnim leh ta a niin a lang a tiang zel khanin hemi kawng chhuk chho lutuk tur pawh hi ah tlemin a zal deuh theihna turin a lineman pawh hi an kal tir ni te pawn a langin ka hria a chuanin kan phei zel ang a tilai hi a hma chuanin kutah a zuk thuk a hei hi zuk thuk ve deuh hlek kha a ni ta chuan tihianin lei an lo chhung khat vek tawh tilai pawh hi tha khawp mai. Chuanin tlangpang kan en ang a tlai sawnin retaining wall rem tur a ni ka ring a la rem lo va chutih lai saw ah lei hemi lei vung an chhut khah kan awmna lai hi lei vung chhung khah vek a ni ta engtin nge tui hawkin lei vung a hawrh dan te tilai hian hmuh theihin kan ring deuh hlek a en nghal ila thain ka hria in beng verh zawng te pawh ni kan ring deuh a. Tlai hi tui hawk luan thlakna chu a ni ta hei hetah hian a chhuk thla zel ta tlai hi lei chhun bum vek kha a ni ta uh tah thleng khuan khu lei chu a inlo thla ve deuh a ni lei vung chu a tawlh thla ve deuh a nih khu. Tlai chuan hei lung chang ang chi kha awm ta a lei tak ho chu putah khuan a tawlh thla niin a lang. Pawh ni sela an la ti zo lo a, an la ti zel tur a ngai la. Tihianin kan lang a, a hma mi a nen khan inang deuh reng a ni hetlai hi chu. Kal zel ang a, chuan ni hi a sa khawp mai a, thlan zawih zawih tunah pawh hianin Helai khi kan hian kan la duh tawk rih mai ti hian la phei leh ang aw baga lampang tlan phei ila a tha ang tlai hi ah a chhung hi hei lei tur a ni ta a chungah hian four lane a kal ang a a hnuai hi keimahni kalna tur a ni chuan Helai hi tlan phei chin ang four lane turah hian maw a pawh kan tlan tawh kawng chu chhe ngang mai ti lai phei hi kan tlan zel thei tur ang ngai a helai hi four lane kawng lei la pur lai tur kha a ni. Ngil takin ti hianin a tlang phei phawrh dawn a tlang phei phawrh dawn a chuanin Leilapur police gate kha a pawh phei dawn a ni an chhuah theih hlauh mai a hei. Leilapur khaw chhung kan thleng phei a tilai hi Silchar leh Vairengte inkarah hianin Leilapur khua leh khaw pakhat a hel lo va a dang chu a hel phei vek a Leilapur hi a hel loh khua zinga mi pakhat a ni a tihianin tilai hian dawr a awm thin a chung zawng zawng chu tunah hian an sawmna vek tawh a. A zau phei tak khawp mai tunah hianin hei chuanin police ho pawhin Lelapur police ho pawhin a an motor man te pawh hi an lo seng hawi tawh hlawm a a then chu a then chu lawm tho nain chuan hei a zau ve dawn khawp mai. Chuanin Vairengte Police check gate atang khanin Leilapur lam hawi thlak hian Leilapur khua sawtah a piah deuh hlek saw four lane lei tawh kha a lang phei ruih thei a hei Vairengte atang khanin thlalak an sawi ve hrim hrim a video te pawh a rawn dah ang a a tir lamah khan kan dah tawh bawk a chung chu khan a lan dan kan dah ve hrim a ni helai hi Leilapur Police check gate a ni a. Tiang lai tak hi chu hma chuan sawn ve tho na chungin a black topping lamah hianin an la ti chiah lo deuh a black topping hi an la khawih lo tih lampang hi chu amaherawh chu black top thei tur chuanin an inruahman ve zel a tian a W_B_M kan tih ang chi kha an dah ve zel ta ni hianin a chungah hian an la black top dawn a ni. Tlem chuanin tunlai hian a hna chu vuang deuh chuan ka hria a, heti nge hna hi hmuan a chhan liang ka hre chiah lo a, fur lai te nih vang hian nge liang a te ka ti deuh a, vawiin chu hei ni hnih ni chung kal tak khan ni sa tha khawp mai a, a dangah erawh chuanin ruah a sur fo thin a, hna a thaw hlei theih thin loh a ni. Tah phei zel ang a. Hei kawng hi chhe lutuk a duangin a fiah tha lo ang tih chu ka hlau khawp mai a amaherawh chu kan han la ve phawt chu a ni a fiah that chuanin an rawn up an upload turah te pawh ngaila tha ang tihianin kawng hi an siam nasa a ni maw heti ang kawng zau tha hi Vairengte ah pawh Nai dawn mek a forest clearance forest clearance maw lei lung laiin lei lung lang theiin hnim vel te thing vel te tunah hianin forest ho in package three bik chu Vairengte leh North Shillong bik chu an clear ve mek zel a ni tih kha sawi ang a chuan heng lai te pawh hi. A hmuhnawm thei khawp mai tunah chuan hna thawk an awm chiah lo naiin Heng laiah hian lirthei hi vang kan ngah khawp mai a, chuvang chuanin four lane hi kan mamawh na sang viau hian ka hre thin a, lirthei vei bak hi an tam a, chhuk chho hi kan inpel zut zut reng si a, four lane a awm tur pawh hi a vanneih thlak a, a sawi tak angin congestor an tia ah inhnawhkhawm lirthei tangkhang vel a awm lohna tur atana four lane hi buatsaih a ni a, a tha khawp mai an ngaihtuahna ang tak chuanin four lane te pawh hi a awm thei tura kan ngai deuh a lirthei hei bak te pawh a thawn pang a traffic jam te pawh awm lo hma tura kan ngai deuh mai hei four lane ah chuan kan tlan phei ta char char a ti hianin. Banga thleng banga peng thleng kal tum ila tha ang aw. Private te atang hianin baga hi hnai viau mahsela kan kal reng bik lo a tih tur engemaw pawimawh deuh awm a nih loh chuan zuk kal phawt hi a sawng sakhat bik lo a kal loh inkarah pawh hnathawh hi lo danglam hman ve viau thin a en phei zel ila kan pahnih nuam zawk mah ang a a hmu deuh na hi tuna kan tlan mek na hi bakah entrance bakah kawng luhna tur bakah kawng chhung luhna tur kawng a ni a kan hmaa motor tlan mek te chu bypass ruak tur a ni ta nakinah chuan tichuan in a tlan ang a lei chungah a tlan ang a keini lei hnuaiah bangah kan lut ang a pakhat ti laia kawng awm dan chu a ni leh theuh a ni hnehna aiin fur lai te a ni bawk a hna chu beisei aiin an lo thawk sawt lo khawp mai a saw kan hmuh ang chuanin ti lai pawh hian rawn la ti thleng phei chuang lo va. Eng emaw harsatna te pawh nei ni mai thei a hriat loin. Vawiin bik atan chuan khati thleng kha ni sela tha nge.